clear tu te chi bai ule tuntum video a chuan khovel ram hrang National Anthem te jinga lungkuai le rilru hneh ber ti a chhal thei Israel National Anthem bi chian na kan neyanga mi hrang in hmun hrang an lo sak to na then khat kan clear ho bokang hela hi Jerusalem ma zai on din thar le BEISEINA hla ani awangin ahmasa in Jerusalem le Juda te hi street lang pui hantar lang zorila kan la li suwa mi hringa ron chan hma kumsang thum zanga kalta vel daya trangin Jerusalem ma hian mi hring an lo cheng tran to niangai ni in BC sang khata lal Davidan Jerusalem chula in Judalal ram khopuya asiama chumi hnu kumsam li vela Davida fapa lal Solomon an lal patan temple thiang hlim adin kumza thum somnga vela ral le hnu in Babylon hovin Jerusalem chu ron opin temple thiang hlim chu anti chiat ba ka Juda te pawh chu hnot chuakin sala te an siama chuta tanga kumsom nga hnu vela Persian lal kuran Juda te tan Jerusalem kong khar honsak le in temple po adin thar le ni in mithiam ten an soi chumi hnu a lal hrang in Jerusalem chu opchun zomin chung lal hrang ro rel na hnuaya chuan Juda te an kuna BC somthum pasaria lal Herodan Jerusalem a chuan temple pahni na sa in a hual vela bangin a hungkwal boka chu temple chu isua khen be ani atanga kumsom li hnu vela rom hovin ti chiat sak le in Juda te chu hmun hrang an pem dar le a Jerusalem a chuan lal hrang in ro relin Indo pui pakhatna British in Turkish Ottoman kutatranga Jerusalem thu sakin Juda te chu an ma ni puala ram khan nei lovin khovel ram hranga an la om dar chun zom zela kumzabi som pakuana top lam aron in Herz meu chuan Europa Juda te jinga Zion din thar le du na rilru pu an ron om chowa chungmi te jinga hnar kai tu ber chu Theodore Herzl ni in Zionist organization dinin Juda te Palestine an pem khom thei dan tur an buai puya chutia Zion din thar le du a thei to pan chua lai chuan mi puite rilru chok tho tur le ti phur zual turin sangkha jariat somsari pariata Naftali Herz Imber ran Zion ram ngaithla hla lungkuai tak ti hian aron phua chuak ta a kan thin lung chunga Juda ni inhriatna ala om chung le khochak lama kan mitin Zion ala thlir chung chuan kan BEISEINA ala bolove kumsang ni a upa BEISEINA keima ni rama nunzalen kan neih ve hun tur kan ram Zion Jerusalem ngeiah ti in kumsom hnu sangkha jariat somriat pariata athumil tura thluk lungkuai tak siam ni in Juda te rilru chok tho tu hlalar tak aron ni chowa sangkha jariat somkua pasaria Zionist Congress ma saberin an pol hla atan an pomta ani sangkha jakwa somli pariata Israelin independent apuan rualin National Anthem lailok atana mantran ngal ni in sangni palia official apom ani bok hehla thupui hi hrehawm BEISEINA soina hatikwa ti ni in Judate'n kumsang ni chuang an lo beisei to an ram Jerusalem ma zalen takanun man ve thei hun an thlak lel zia tarlan na le churilru chu chok tho le tura in fui phurna hla ni in Zionist organization hian an pol thil ti khom na ursun takin an sa thrina Indo pui pahni na Nazi sipain Juda te an suat chiam lai po khan thina hlim kora tangin engma BEISEINA nei to lo chungin he BEISEINA hla hi an lo sarual to thin bok Palestine atanga British thu nei tu te chua tuma Zionist hnam sipai ten tharum an tho thu kan tar lang to thina chung hnam sipai tam tak chu British sarkar in manin a then te phei chu khaihlum hial an ni a Menachem Begin na kai hruai irgun sipai pali sangkha jakwa somli pasari April thla a aikher tanina khaihlum te po khan khaihlum an ni na tur do sanan pan lain BEISEI tur engma an nei to lo chungin he BEISEINA hla hatikwa hi an Juda puite tan an sa a tan ina Juda tang dangten mitui tlatrevin an lo zom ani Indo pui pahni na German sipai tlom rualin thina kem le concentration camp hranga Juda ti hlum bang te chu chua zalen an ni a chung Holocaust atanga dam chuak Juda te po chuan mitui tam tak nen hatikwa hi an lo sarual thap to bok heng thina kem atanga dam chuak Juda te hian Zion din thar le tumin BEISEINA sang tak nen
phur takin longmangin Palestine an pan khoma ma se tarlan photo angin British sarkarin Palestina lut thei turzat bituk siamin adu du tana ram thiang hlim lu chu a phale tak lo awangin thina kem pumpel tu Judate'n va vaina khuwa chu pawh sei ani le ta a chutia tuifin riat awak vai Zion din thar le beisei tu thina kem patranga dam chuak Judate'n an longula Israel flag zar chunga hatikwa an sarual lai video toite hi lo thlir ho ila April ni somni pakua sangkha jakwa somli panga a US sipaiten German sipaite hnehin Munich khopuidaya dakhau concentration camp pa Judate'n te an chua zalena chung chua zalen tak Judate'n zinga chuan tlangwal kumsom pasari mi abana war po atel nikum sangni somni April ni somni pakua kha US sipaiten dakhau concentration camp ma Judate'n te an chua zalen champha akum som sari pangana ni in sangkha jakwa somli panga a kumsom pasari mi an chua zalen zinga telve abana or kha kumsom kwa pahni mi ni in Israel a acheng meka US sipai Navy Europe benten kumsom sari panga kalta a until ti hriatreng nan le Israel Independence Day voisom sari pahni na lompuinan Zoom meeting manga abana war chubia in Israel National Anthem an saksaka Israel Defense Forces IDF banin an lo zom ve bok he US sipaite thilti hian kumsom sari pangakalta a an lo chua zalen tak abana war chu atilom hle a nun tharmin pele tu US sipaite hi englai ma in kan theihnghilh theilo kumsom sari pangakalta a Nunna Kawngzawh kan nei mek lai khan ni khat chau po in ron tlai ta se tu ma kan dam chuak ho lawang voin hi an hneh na lom thu ka soilet ve theihna hun rem chang takani ti in asoi ange hian US sipaite na an ron chua zalen lai kha Nunna Kawngzawh an nei lai tak alo ni a chu Nunna Kawngzawh a chuan eile intur engma nei lovin vurtla le khawot tak hnuaya Juda mitang te hian kong an zo a kong laka an hnim hna mu ang te ein kepen chun zom theilo le hnunglam hoya piang te chuka hlum ngal zel an ni a ni khat chau po in US sipaite kha tlai ta se dakha watanga Nunna Kawngzawh a chuak te hi andam chuak kherin arin omlo ani nikuma US sipai le Israel sipai benten abana war surprise nana Zoom meeting kaltlanga hatikwa an play chu ngaithla-in lo thlir ho ila Hello, Abba. My name is Lieutenant Commander Coates, and I lead U.S. Naval Forces Judate'n. Abba, we have planned something special for you. But before we begin, why don't you go ahead and introduce yourself? My name is Abba Naor. I'm 92 years old. I was a prisoner in Dachau, almost 4 years. I survived the Holocaust, and now I live in Israel. It is an honor, sir. 75 years after the U.S. Armed Forces liberated Dachau, we are proud to join our ally, the Israel Defense Forces, on Israel's 72nd Independence Day to play Israel's national anthem, Hatikva, the Hope, for you.
Holocaust atrangadam chuak mi som panga ten chua zalen an ni champha akum som sari na lom nana sang ni som panga January thla a Auschwitz concentration camp kota hatikwa an sarwal lai hi lo thlir ho vele thungang tuna chuan Nunna Kawngzawh atel Judate'n hatikwa an sarwal lai kan thlir ho ve thung do nanga chumi hma in Nunna Kawngzawh omzia le alo chhuah dan lo thlir ho masale thuakila soito angin Nazi sipai te khan thina kem le concentration camp rang Juda te kha an dim lo hle a chomu mal pelovin narum an tho tira athen ges chambara khung khomin boruak chhia in an ur hluma athen dila nam thla in athen an ka phluma athen te rawh ha taka hna an tho tir hnu in thina Kawngzawh kan ti kha zo tirin kalchun zom theilo le hnunglam hoi kirte chu an ka phlum ngal zel boka chu tiang reng chuan in do pui pahnih na chung khan Judate'n ti du da an tuarin mahun eng beisei tur pakhat ma neilovin an oma mi makta duai rukvel zetin thi pha in Europa Juda omzong zong mun thuma thena mun ni zet an ral ani khang hun lai khan Poland chu Juda tamna ani awang le indo pui pahnih na intran na Poland ani awangin Poland na Judate'n an tuarna sa hle a David Ben Gurion le Menachem Begin te Poland na tranga Palestine na pem an ni thu le Menachem ma chhungte phei chu Nazi sipai te kuta an thi ve thu te video masalama kan tar lang to a Poland a hian Nazi sipai ten thina kem le concentration camp tam tak dinin Europe ramdanga Juda te chung kema te chuan da lu an ni hloma chung kem rang khai khom tu le apui ber chu Auschwitz camp ni in ahuam chunga chuan kem te sep engemaw zat a oma kem dang rang atanga gas chambara urhlum tur mipui ron phurlu na turin rel konga thlun zom ani bok tichuan kem ranga mitang te chu thina rela te ek chebengin Auschwitz camp chu ron hruai thlen ani ta thrin ani indo pui alo topa hun harsa takpal tlanga an beisei ang ngeya Judate'n Jerusalem mazai on an din thar le hnu in tun hmalama an din hun chiat zia le rap thlak zia kha khovelina theihnghilh mayang ti hlavin a hriatreng nan Holocaust Memorial Day Yom HaShoah an hmang thrina chu kalhlen kut zo hlim Juda thlachhiara nisan thla ni somhnih pasari na Gregorian calendara April le May thla vela Israel rampuma man thrin ani hei hila du tok mai lovin Chhangte Dt an thla tu te torna na sat zian hriat chian thei nan le an rilru a Zionism tu nge nan kumtinin Yom HaShoah den chen hian Poland na Auschwitz concentration camp a khan study tour an huai hot thin boka he study tour a hian rang somnga vela tangin high school zirlai Juda students sangte lan pungkhom thina Juda mai baka namdang le sa khodang betu zirlai mai ni lovin puitling tam takin he tor hi an chim thin bok Auschwitz concentration camp hi Poland sarkarin museum atana cheibolina hum hala kumsang kachakwa samsari pakua a UNESCO World Heritage Site atana puan ni in tun thlengin uluk taka enkol ani a building te po alading hetlom hle ani sangkha jakwa somriat pariat atangin Auschwitz concentration camp a hian Nunna Kawngzawh March of the Living neih tran ani kalhlen kut zo hlim
Yom hasowa rualin he Kawngzawh hi huai hot thin ni in ramhrang ranga tanga Juda zirlai kal khom tele mipui adu apiang tetana chim thei ani a he Kawngzawh in na en tir chu nazi sipain Judate'n thina Kawngzawh an lo zo tir thin rap thlak zia le khati khopa rap thlak le na sa a Judate'n suat chimit vek tura hma an lak hnu po a Judate'n chu an la chimi mai lo zia khovel hmu'a tarlan na ani he Nunna Kawngzawh hian Auschwitz concentration camp atanga dam chuak Juda la dam then khatte khovel hmun rang atanga hruai khom thin ni in camp anom laia an thil ton le thina Kawngzawh rap thlak tak chanchin Chhangte Dt na an hril chhawng thin he Nunna Kawngzawh le study tour hian cholkar hnih chhung o in Auschwitz a hun an hman zo in ramhrang atanga zirlai rual fuan khom te hian Germany a concentration camp le thina camp rang te fangkwal le in atopa Israel an tlo le thrina Israel an thlen meu hi chuan an rilru a Zionism le Judaism ain tu ngetle to thin ani kumsang hnih som pariat kha Nunna Kawngzawh huai hot ani champha akum som thumna ni in Auschwitz concentration camp a hian ramhrang atanga zirlai rual le chimtu mipui pungkhom mai baka Israel President Reuven Rivlin le Poland President Judate'n kong hi an zo pui ve nge a chimtu mipui po an thahnem hle Nazi sipain boruak chia urhlum tur Juda rual kem rang atanga thina rel manga an ron thiar lu thin na rel kalkonga te chuan Israel flag sin chung le thuzia rang kengin Judate'n chu an la chimi vek lo zia lan tirnan le khatiang chu in thliarna le in suat na rap thlak tak kha tun hnu a khovel khoi hmuna ma thleng to lo tura an du zia lan tirnan ngoi rengin ursun takin Nunna Kawngzawh hi an zo ani tuntumatan chuan du tok do nila kumsang hnih som pakua Nunna Kawngzawh kharnana Kawngzawh tu mipuiten Israel National Anthem hatikwa an sak mang hian video kan ti top don nia mang tha ule The National Anthem of Israel, the Hatikvah, the hope and future of the Jewish people, will be sung to conclude the ceremony. Please rise.
Ladies and gentlemen, this concludes the 2019 March of the Living Yom HaShoah ceremony. Thank you all for participating. May you live in peace. Am Yisrael Chai.